Airport parking an thlen chuan doctor ning chu ala har mai lo awang chuan liu jeng chuan a hmel chu a en wangwanga a lo lang upa ve deuh tawh ti a hmuthiam ngal bawk reilo te ya doctor ning po ron harin airport chhung lampan chuan an in nor lut ta ngala doctor ning chuan ikal le don tamai si a enge mota isoi ve don lawem ni ti in a lo soi ve nung nunga liu jeng ero in enge soi tura abei sei ti in alo zot mak doctor ning ero in helai munna alo kala a hmu dan te po ti ya lo chan chuan liu jeng chuan kanin mule hi kalomi ti ya ka soi I bei seem ni ti in alo zot let khawa liu jeng mi zia lo dang lam le in ring tok talutuk chu doctor ning po chuan muthiamin a chhai boi pe phian liu jeng kal thleng chuan en liama doctor ning chu a hlim lo tak zeti po a hriat mai hun liam to churon lang le in dor pakhata senior dong miao miao chuan liu jeng chu alo nga ka liu jeng po a ron thleng ve ngal a tlai awang chuan thupa a choi ngal mul mul bok a in tur lo lam saka tem zeu nuwa chuan in bezomin senior ning chu enge an ti te senior dong chuan zo tin liu jeng chuan a chhatwak lo thu le zuwa in thin thu te chu alo shila engtin nge senior ning ang mi pacha chu kalsana mi padang a hmangai thei a zot bok senior dong chuan art student ho chuan zalen na an ngai poimo thu bok lo soi le in mi hmangai tur chuan tum chop angai lo thu le a lo thleng ve top mai chin ti soin liu jeng chu puitling takin a ti ti puya liu jeng chuan art student ho chuan medical student ho chu an hre thiam ngai don lo ti in lo soi ve bok senior dong chuan ninga zu in na hmuna zo chuan liu jeng chuan a lo shil mai du bik lo a she omna a bel cha saka hlo wanga ni ma se senior dong ero chuan nui chungin ka du chuan I soi ngai lo pon ka she theya lom ti in a lo soi ve thunga senior dong mita chuan liu jeng chu a du omin huat na mit mengin anin en lo ti chu a hriat bok baron lang le in senior ning chu a dan ngai te ya zu lo in le mekin liu jeng po senior ning a chuan boina a to hlau takin veng tu ang mai chuan a ron lang le thwai boka zandang ang lo takin akyanga chuan awa thu ve a senior ning chuan akyanga a ron thut ve ringot chan te chu a lo zota liu jeng ero lo nui mai main zu chu alam ve zata senior ning chuan vo in ni lengin min en thachar charem ni ti ya lo zo chuan a thlak taka I chet ka lo wanga lom ti in liu jeng chuan a lo chang maya senior ning chuan thil a thlak chu an nun na la kem ni ti ya a ti mel zeta a lo zo chuan liu jeng chuan zu in po chu zoi zoya mani nun na lak nen ain an reng thu soin zu an lo pek chuan a in ve ngal ngota tui lo ti mel tak zet in chang lo ti sha zet hian abyang te chu a sen ngal chon chona ma se a in lui ve zel thaw senior ning chuan ronda sakin engthil nge moi ti le ti in ron zota in thailo chunga a in ve tlat chu a sha thiam lo liu jeng la chu zu in ngai lo ti sha tak chuan tlem te a in po chu a rui pui ngal em a a chong te chu a kat nok nok ani mai thinlung ke chati dam na tur thil ka shania ti in liu jeng chuan an ti le ngia la a rui to phei chuan a chong du ve ngang mai le ngal senior ning chu cha bor bor mai tur a shilin a thinlung nat na te chu cha chwa pui vek tur chuan a ron ve ngia la an rui dun bok nen senior ning po chumdang anglo takin a bia nu hlui dong nen an chung changa a in shi thlave na saviawa liu jeng chuan rui hle ma se enging emo chong kam chuan an fui ve ngia la tlang moi tak po ni in atlak san nu po in adin na nga ya nge tak le rin om takin alading chin khovel top ta ang main abei dong ngai law liam to chu liam to ani ti in doctor chatak ni turin a fui ve sham shama liu jeng chu akai chabok nen mania kal chi zia zang po ni lo chuan senior ning chuan pua in an university dom lam chu apan puya ma se alo tlai deuh to wangin gate chu an lo kal diak to ti ngai na dang om ta hek lo chu senior ning chuan a apartment lama chuan a shwai ho ta ringota
zinga chuan Liu Zheng chu ron harin a omna chu a buai man thel a pia lokamu chu a hmu ve le a tarmit khumbulami chu a ban rok roka senior ning po alo har ve chia bok Liu Zheng chuan rang takin a thom hno chu a ena alo la in bel thap senior ning chuan ni zan lama an dorm in kal to wanga he lama a hruai ho thu chu a shila a kor chu ama korsa ani lauti a shat ve le Liu Zheng chuan senior ning a mel chuan wages thlak sakani thu chu alo shil zung zung senior ning rin tlak zia a shenon le a Liu Zheng chuan nuama ti taphian senior ninga apartment atanga an chuak chu an university student tho tlangwal pahni nen anin tok hlul an hoi hera chuan senior ning le Liu Zheng chu in kopru ang hialin an nga ya ma se Liu Zheng le senior ning te ero chuan haiderin pa ngai takin an khosa dun thunga university lampana cycle anin phurte chu mi mit an lata hle bok Liu Zheng le senior ning te chu ron lang le in ground na chuan taksa soi zoin an lo tlan dun meka voi tam an kwal nu chuan Liu Zheng chu tlan thei to thlot lawin asir phula chuan amuta top senior ning po ron tlan le tin medical student inilom ni khatyanga ha la ya mujingot kha lungtan a chalauti ishat kha ti in aron kai tho ngal nok noka Liu Zheng chau to lu to ke ro chu che chu soilaw din po ading ngiu chape to lo thunga zana in turi in le du don lawim ni ho ila intify to zo kang Liu Zheng chuan alo ti chok choka senior ninge ro in zu in chu aban san to thu soin resident doctor ni mai ma ba ka ni thu le a senior doctor te po in chu mi kum thum chung chu hun har sa le ha thlak tak ani don thu an shilti te soin a taksa chuan chumi tura in pwa cha na ani pa fomin in soi zoi amamo thu chu a soya Liu Zheng chuan an senior ning ril ru khawle pa tak mi tha tak kha alo kirle to ani ti sha in alo hlim ngal sar mai Liu Zheng ne na chuan senior ning chuan alom thu soin Liu Zheng ro in she thiam lo takin engwangin nge chu tianga shil ringot ti chu alo zot le thunga tlang moi tak po ni in atlak san hnu po in adin na nga ya nge tak le rin om takin alading china khovel top ta ang main an be dong ngai law tia min shil tu kha inilom ni ti in alo zot let khau Liu Zheng ro in a shil lai oma ngai to chuak mai theilaw asoi tak takem ti azo chuan senior ning chuan a rui la ya athu soi te chu a the hil vek to em ni ti in alo zot le thunga anne na changa tumru le thatho na thar anei thu soin ni tin chakle zwal ni tura ataksa asoi zoi zia tur thu soi zui le in sang taka zwangin abana vai vela chutyang thulom om Liu Zheng in asia po chu alo phur ve khop mai mangai na wanga na reng to lawa ma ason thei chu alom pui ma phur takin alo support mai chen university lunch eina hmuna chuan Liu Zheng le a chanu te chu ron lang vele in student dang ho chuan an lo mel shek sheka chen khatin senior ninga nen in kopruan ni thu chu an lo soibok athla an lo la chu Liu Zheng chanu chuan lo mu in alo vin deuh shoka thla lo la tu te po an kal kyang ngal mai Liu Zheng ne na chuan senior ninga mei ang maya midangin an ngai thu te shilin mudun to ang maya a chanchin an soi te chu a shila Liu Zheng ai ma chuan a chanu chu alung oi lawe moti mai turin a thin rim em bok moi lo taka engma she ho si lawa an pu ringot te chu a chanu thlawang a hona lama chuan alung oi theilaw Liu Zheng ro in ngoi rengin a twara eng angpon in soifya ma se tu man an rin a ring lem lo bok nen ngoi chu a chu reng top mai topic dang soi puhin a chanu chuan beya damdo in lamin internship tura an dil na an pom thu soin an phur dun na samai ma se Liu Zheng ro in eng news lom om ma ala nei ve lo thung a chanu chuan ne molin a cho me cha te chu an peleri a kan ni ti chu alang ring bok tun huna kir le in jang jao che na khopui chu aron lang le a airport a chang chuan Liu Zheng chu a luggage nen aron chhuak ve mek bok a phone na message to na ron rik chuan ena doctor ninga number a changa ni in
a phone charger alo hon palim ti le a luggage en chiang turin alo zota liu jengi ro chuan lung oi lo takin a hon lo thu le ama azong ve mai turin voice nga chuan a thon thung Dr. Ning dal lama a omna lam chu ron lang ve le in a room chunga dokan ma a chuan chair a thu in liu jeng voice thon chu angai thlame ka chuti mek lai chuan a room pon lama intifai zo ti sha taka a room kalpel tur doctor ru chuan a thil ngai thlak chu a ron shefu pal bok room chunga wadakin Dr. Ning ne na chuan a hma loka plaka inwa charger chu ata anilawem ni ti in ron zota Dr. Ning ro in alo mel ron ringot Dr. Ruan him taka a thleng ti isha du wanga nilom ni chu lo puya iwati boy ati le chuan I boy na tura omlo Dr. Ning chuan alo ti ve mak chuak turin a shil zuya Dr. U chuan anwat fan hunani chep to thu a soi le sham Dr. Ning chuan a sha thu alo soi ve muk bok Dr. U kal nu chuan a charger chu phoin a chuak zoi ve ta da ya liu jeng zok churon lang le in a din na nga ya chuan ala ding renga a phone na Dr. Ning number chu delete tumin a in ngai to wang bok ril ru khau tak put le tumin a in ngai to fim ma chuan a delete zui mi a ma se a ril ruwa a von tlate ro a delete thei kherange moni thlani nuwa chuan president wang churon langin damdo ina a office a chuan thu in kongka anon kik nu chuan liu jeng chu a ron langa president wang chuan alo kawalo ni in thakla airport a min zui ta che ti in president wang chuan alo shila liu jeng chuan makati viau airport chu ron lang le in president wang le liu jeng chu an ron lang du na liu jeng chuan president wang ne na chuan engineer jaw a shwai ho thei tak lo wang te khan thupa a choya president wang ero in a thiam lo ni lo thu lo shilin Dr. Ningan engineer jaw shisil na lam that tok lo wang ani thu alo soi thu chu a soi lang zuya liu jeng chuan chutianga Dr. Ningan alo soi sakti a sha chuan makati viau bok liu jeng chuan president wang ne na chuan Dr. Ning nen chuan in po takan ni empty in alo zot thunga president wang chuan Dr. Ning anu nen chuan kum tam tak chan chata kan ni to thu suin Africa a omla ya car accident to tak dan te a shila a fa panupui nei na apo tel thei lawin amo po a mo man tak lo thu te chu a shil ve mol mola chumi nu lok chuan engineer jawle a chung te po wheelchair in anon in nor chhuaka president wang le liu jeng chuan lo kau watin president wang chuan engineer wang chu abe sei aya a mu tha thu le ama ai po alan no pandai thu te soin alo fiam ve hluta engineer jaw chuan Dr. Ning wang veka hetang din mun na thleng thei ani thu te lo soin alom zia te chu a shil ve mol mola chumi lai tak chuan Dr. Ning churon lang ve thutin a choli a ron nor chhuaka liu jeng le president wang chuan makan lo ti viau mai bok liu jeng ero a mela chuan lung oina alang zui lem lawa president wang chuan Dr. Ning chu lo cheu au watin Dr. Ning po chuan nel takin alamai tur angenin dakar som chuang ngot thlona in an lo thlok bok nen a chau ve deuh thu chu alo soya Dr. Ning chuan a ai lo o mai tur thu te alo soya a dot le a chuan a mange in a le sak ve to thung tur thu te shelin anin tilung oi thei sham bok president wang po chuan chol hadam tura shilin pon lam an pan ho zuya president wang bok chuan liu jeng hne na chuan Dr. Ning bungra vel chu ron ken sak tura shilin midang chu pon lam panin an kal zui ta ngal liu jeng chuan Dr. Ning bula avakal chuan milo pero avati ve maya abyak da nero apolitin anel om chiam law Dr. Ning laka lung oilo na nei ang mayin akho satlata Dr. Ning chuan a thei thu lo soi ve ma se liu jeng chuan adil tlat bok nen nyal chi angai lawin a pe ve ta nge akal san nu chuan liu jeng se maklu to ka wang chuan anui ve ta top bok restaurant chunga an chu eina room churon lang le in president wang chuan Dr. Ning ne na chuan motor khal ho tur ala nei awanga wain chu a in ve thei lo thu chu a shila liu jeng hne na chuan a ai o a Dr. Ning chu tos nei sak mai turin a shil zui bok
Dr. Ning chuan a in theim ni tia lo zotin nor lui lo turin lo ti a President Wang ero chuan a thei thu lo soin Liu Zhengpo chuan a wai no chula in adinga Dr. Ning ne na chuan tos chu atan ani thu shilin an indu na Liu Zheng a thutna a thutnu lok chuan President Wang phone chu lo ri in Dr. Cheng lo ni in hospital lam chung chang ani wangin phone mang tur chuan room pon lama a chwa san ri a Liu Zheng chuan biak lo aya tiang shimin Dr. U lo kir ve lo chan chu azota Dr. Ning chuan thaliam ta a lo kir thu a lo soi ve khau chuta Dr. Ning chuan engwanga WeChat lama a biak po thei to lawa om nge ani chu azot le a Liu Zheng chuan anin biak don chuan lo thu lo soin Dr. Ning ero in anin mule a chiante po anni thei thu soin a WeChat ta changa biak po le theya om turin a du a ma se Liu Zheng ero in tun bak anin muto lawang ti in lo hnial ve tlata Dr. Ning alaka changa in lak shan chu a du ti a sha jeng bok Dr. Ning chuan a room a pajama a thei ngil thu le pekir dan tur zu atum thu chu a soi ve maka Liu Zheng chuan pai mai ro alo ti maka Dr. Ning ero in ama daya shil tura lom ti in alage sha om thu soin pek le chu atum ru khop mai President Wang churon lang le in Dr. Ning ne na chuan Liu Zheng nen an department ain an thu chu a shilem ti in zota Liu Zheng chu neurosurgery department thau ani ve thu alo soi zui bok Dr. Ning chuan alo soi zo cha thu lo soi ve in President Wang chuan Dr. Wanin jing chen dam do in alo join masak ber ni ya a omdu na department na alo zo chungchang chu soin neurosurgery a thlang chu makanti thote ani angnula in har satna a hlo zia te le Africa culture po a ama chia involunteer om thote chu a shil zuya a lo mel tak zet bok ama Dr. Ran ang Dr. Chatak chu an en kol pha ka angai lo thote soin beya damdo in lama changa thoktu an tlak cham deuh thote reilo te chunga thoktur jingcheng lama an bei sei thote President Wang chuan soin alo ngai twa to thule chu hun cha chu Dr. Ran pe ka du thote chu asoya Dr. Ran chu aphorin makati vyau mai President Wang chuan chadewa zir tura cha in Liu Zheng pon lim takin lom thu chu alo shil ve mol bok President Wang chuan Dr. Ning ne na chuan Dr. Ran chu beyar dam do ina a ngeta a tho thei ma chu atiu ton ni turin angen saka Dr. Ning ero cho e mol pa chuan angoi reng President Wang bok chuan olsam takin zirlai anei mai lo nangin Dr. Ran chuan Dr. Langsar tak ni thei ngei tura theina anei te soin Dr. Ning ero alangoi ta fawa Liu Zheng pon nuama ti to chia bik law President Wang bok chuan Dr. Ning ne na chuan ji chengin chutiang talen nei cha an tlak cham thu te soin President ani na anga aphur ri tak chu la kyan chen sak turin angena Dr. Ning po atopa chuan chong chuakin arem ti ve tange nge President Wang chuan phur takin Liu Zheng ne na chuan Dr. Ning ne na chuan lom thu soina na tos nei sakle turin a shil zuya Liu Zheng chuan phur vak lo chungin thau chuakin Dr. Ning atan ti bokin tos chu asiam sakle a President Wang ero in athu soi churon korekin Mr. Ning tiya mention to tur chuan atili a to siam puile atumero chuan awai na inzo to thu alo soya Liu Zheng po chuan inzo ve ta zok President Wang bok chuan Dr. Ning nau thlik hatura atile nuwa athlit sak mek lain WeChat anin biak po theina na account e turina shila hunrem chang takani thu a soi zui bok Liu Zheng la in nyangam to bok si lawin rang tak chuan a phone chu avala a WeChat anin biak po theinan a account chu scan a deal zuya chatak chuan Dr. Ning pon alo pe ve mai bok Liu Zheng chutna lama alet nuwa ero run chat ngalin a edon lo ti thu a soi kha run soi langin a run chai fiam nga la Liu Zheng chuan chan po a chang do law President Wang a omve boka wangin ti lung ni lo chu a hlau bok si
Dr. Ning bokin run text le in a pajama kha the ngil lo turin a ron hriu non li a chu po chu a reply ta chuang lo